Thir tu te chi bei le vekule tun tum video ah chuan chemotherapy chungchang kan thlirin kan zir ho le dona enge chemotherapy chu engdin nge mishinga ngonga nei ti te kan zir ho dona ni Mizoramah kan survey kan tam ta em a mishing nun suat tulian ber te zinga mi an hial ome tin kan survey kan lo ni emo kan chung te an lo ompo a enkol dan kan thiam theinan chemotherapy lak lai ti tu le ti lo tu te po kan soi dona ni thlir tu ten atop hlenga min lo thlir sak le vek turin kan ngen cheu ani chemotherapy hi enge ni chemotherapy kan ti chu cancer timur thattu ani a cancer timur te hi thang chak tak an ni a chung te chu a thalo vek po in a thang zel tur aveng ani chuti rual chuan kan taksa timur pa ngai po khoi ve tho wangin kana ko thalo le samtla te po a thlen tel thin ani chemotherapy lak hian mi mal ril du le taksa min hong dan ein ang vek kher lo then khat chu chemotherapy lak laia chol ha dam du an oma then khat ero chu an nun phung pa ngai ati bala chuang lo ani chemotherapy hi damdoi chak tak ani awangin side effect rang rang om theya ma se chemotherapy lak laia nom lo neu neu po chemotherapy lak zo an nun pa ngai le thin ani ril du in thlak thut thut lim ve omo in ti laia lungai le viau loi si te an om thei taksa ina chawpui viau te ani lo chuan chung te bula te thian tha bula te le chemotherapy lo la to min fui thei te bula om a tha biakina inkhom te po a tha ani exercise lak te a tha a mani tui zong le hobby ti a tha bawk ani chemotherapy hi ai chi te drip a khai chi te in chiu chi te oma hun bi na ya pek thin ani kar hnih dan kar thum dan kar le dan a lak chi te oma side effect wanga doctor in a son hla ni lo chuan a hun taka lak tur ani chemotherapy lak lai hian ril ruha beidon thinrim lunglen te a om thei kan survey le treatment lak hi thil ha thlak le som tak ani ti hi ala te hian an hre thewang chemotherapy lak lai le lak in kar hian eile in uluk tur ani a chaw ngei mai lo tur drip khai a in ka ngai thi le hi a tha ani chemotherapy lak ma in chaw emo thil dang emo ei tur ani pumruak ka chemotherapy lak chuan in soi sel na tam du tuiri la tam thiang ber in tur ithil ei chak zong eyang che chaw chang tui thei tui te in tur ani chemotherapy lak zo hian ngei tu na fi man har fo thina wangin diary nei thlap hi a thale a ti tur pai mo lo chin che lok thei a thale chemotherapy side effect hi then khatin an tornot viau lain then khat chuan an tuar vak lo thei then khat chu thlatam tak emo kum tam tak nuwa te a re fel chauh thei bawk ani tuna chuan chemotherapy side effect tlang puile chemotherapy lakaya kan ti tur le ti lo tur te lo thlir leila ama sabera chuan luak chhuak luak chemotherapy lak nu ni thumna te alo lang chhuak thin kar khat thleng te a dei thin bawk ani chemotherapy hian rim hrian a dinang lam thei irfiak thin thi phian luak ati chuak zual thei ei tu then khat ingei tlat te i chak zong eyang che chaw voi khata ei teuh lo la voi khata tlem tlemin eila ma se ei jing ve thung ang che voi thum ei teuh ai chuan lim te ti a voi ruk vel ei a tha zawk jing tho vel le chaw ei teuh lovin biscuit te chang te ei thin ang che zoi muang in eila te reuh te te in eyang che mani chaw ei a in midang bul ei hian a zia om thei chaw ei kham vel le mun nga lo tur dar kar khat vel tal i vei kwal thei ani lo chuan thut tal tur chaw ei la in tuiri lam in tam lutuk lo tur chaw nem ei tur thlai hring le thlai na ei tam tur thing pui dora thil zawrh ei ai chuan mani in a siam chawp ei a tha ber mawi lutuk masala tam lutuk ei lo a tha marcha ei lo a tha rimna lutuk entir nan ngathu te ei lo a tha chaw ei in kara tuiri lam in tam tur arsa sup te tomato sup te coconut tui te thei tui mani sor chop te rong bol rim nam rum rum theina bul hnai a awm lo a tha saw thing hi luak chhuaka a tha bawk ani pahnih na chuan kana karo ka tui lo zuk le hmuam ti lo tur zu in lo tur thil sar lutuk emaw vawt lutuk emaw ei lo tur thil nem ei tur chaw nem alu rawt artui sup te a tha tui in tam tur niting glass no sawm tal in tur kalna piangah tui thianghlim in tur ken zel tur dang tih hnawn zel tur
thil mum lutuk thak lutuk thur lutuk ei lo tur kachhung hani ha leite von vai tur kana hanget kan nei chuan chemotherapy lak ma in ha doctor ron ma sak tur fluoride toothpaste a tha ni tin voithum ha no tur toothbrush nem tak man tur lapua po in ha ti fai thei ani halem i vo chuan uluk taka ti fai tur zana vo lovin chia fai thin tur ani mouthwash a alcohol a tel chuan kana duh a in henin tuin pawlh dal tur ani a in zah ve ve in tui pawlh tur te ani chu tui litar khatah soda fian te khat leh chi fian te chan ve pawlh la kam thaw nan na hman theih tui chu a lum pi pep a tha ni tin voithum tal kam thaw fai tur ani ha no fai mai baka chips lampang hi a hriama kana a ti zual thei chemotherapy lak laia vur muam a tha tui ril in nan straw mang thin ang che kana ana sat viawa engma alim thei lo ani chuan nara tangin pipe nasogastric tube an tih mai chu vo a tha a drip khai ai chuan a thei phawt chuan NGT vo hi a tha zawk ani ril a ti chak bawk ani